pasal tra lian ku nga chen sari na ziak tu nun puya tuna chuan tlang pui lalpa sai thua ma po ko sang lal te chuan anin tlon sia khini ringot to maya thilpek sang te po dongin reilo te a lal hausa tia chiar turani ve tareng mai hunan liama kumten veile meu chuan lian ku nga po lolam tul zual pui chu zo ve toin an inatlak bal deuh to wang chuan thom that na chu athok mol renga au sang le ngura po chuan pui vein lian ku nga chuan eng kimat thla tham lo tu thian tha nei chu lim ve hle mai an laka chuan bat nei tlat poinen hriani tlailama chuan ngura le sang lian chuan lian ku nga te la zanria kilin ngura chuan chaw thial no pa hian thiana lalfanu par moi chu eng tinge palai tiri ril ruk deu tu ni hun lai takani mai lo mo lolam hnala tul zual pui kan zo to aron ti tamaya sang lian po chuan lo tui ni ve vatin nia lian kung kan lalte chung ko hian an a chil lo chau che chu ni maya palai tur line hei ke ni kan oma a lo ti ve boka lian kung a zak chu a sen tran mai eng poni se usang a hian han nei phot mai se an ti chuan anan nui le ria chuta lian kung a chuan thu tak deuh hian taktakana thian teu nakin lama kan la soile don nia keiniang mei thai fa tan chuan lalfanu em chu kan chau phak don em ni ti pa chuan a khamta zanani chuan lian kung a chu zolbu ka kai ma sain sang lian le ngura mu lo wang chuan reivak lo nuwa zolbuk chu a chua san lea au sang a ten lampan chuan kalin a thleng trep ti chuan sang lian le ngura inzui chu a to ka sang lian a ten lama chuan let lein lei ka puya chuan thuin ti sang an vorta an nu dewa chuan thu tak deuh hian lian kunga chuan thian teu palai tir kan ti lo chan po maba kalaneya tuna hian zamuang lal ina kan kholuya kan lalpa ro thi le dar tam taka oma son kalai ti dam thei thlot lawani tin kan ro nei ve chun kapuin uluk taka lo da that po abol hen mai ka phal lova hei hi kamo phurna nin ka sia kapu ro zong te kha lak let vek ka duni amai ro chu keima chet ka du to dona amala khan keima wangin nunin chan trep mai sia kan ngai tu hian kain thiam theilawani chu wangin tun tum chu keima che chu ka tum hi min hria thiam po ka ringe an ti chara pasal tha sang lian chu lo tong vein lian kung in thiam lo na tureng ma om hleinem nangma wangin tlang pui khuwa hian a wang lai mang me kania kan lal sai thua mala nangma wang liavin lal hausa aloni pha hei kan khuala kan pung na roe kan ko thenom lalte chuan anin tlon siak chu ni to maya mi pui hola hian an thlamuan pui chain an ngaina em chea so tiang mun hla ma ni chawai kal chu kan lalpo hian rem ti don lo chiang sa tin iu nau te kan oma i buai ne chu kan buai na ni dam le tlang khata thi le ruam khata kan ti ni lom ni in da sang tlat mai hi tha ka tilawani an ti dap chuan ngura po chuan lo tui ni ve ngalin nia lian kung in tla sun na chi lo te thliar thiam ve te a lo ti ve bawa lian kung a chuan nia thian teu kata nin pe zo em ti ka ria in tan ti thei ka nei ve thin si lo so tiang lam hla chuan in kal ve chu ka du thu sa mani lom amai ro chu han ti boile cheu ka hre dewani ma se lo telin tumani chuan kanu po hlim ngotang keima chau chuan min ngai tu thin e maya nang ni han som cheu kha ain thlasung ve to sia a hlim ngotin karing ani chuan naktip mai chu kaloril ruk dewa enge inrem chan dan le an ti le ta ka chuan sang le ngura po chuan an man thun lo soi ve maya an thang chin tur chu hriat ni hek lo le an lal hena chuan an zin tum dan ta hril turin an chuak ta
amai ro chu ral ma chon turan ni ro an je pa pasal tha sang lian chu tang viau ma se ran ngau zon pui tu ranga in soin an lal chu doran tu mani sang lian le ngur chu lalin chu nga lu ten dilin an lu tlang maya lian ku ngai ro chu zin tu mani wangin par moi chu mu fal nge du sia ngura na ron ko chu hun chu nga kin lalin ko thim china chuan lo ding ran maya rei lo te a chuan pari po a thian te in kal chuan lam chuan ron chua ka lian ku nga chuan lo hui zavin tui khur lama chuan an liam ta hun taman nei lo ti hriain lian ku nga chuan eng kima hrila an cham chin tur a hriat lo wangin pari chuan a hre thiam lo lek mai lian ku nga chuan eng po ni se kan lo ho huna palai po ka ron tir to don nia a ti ta ka chuan alung oi thei ta ti chuan hlim takin lal in lam chu an pan dun ta ni zingvar tiena chuan lian ku nga te chu thom dim taka thovin zolbuk chu an chua san ta ko chuain nga khoma tin an peng dara reilo te a chuan ko chuala man kim le thap mai vai belten paktal talin zamuang khuwa chu hlat tham deu wangin an rilru chu man mo tlang hle mai kong laka zan engemaw zat an ria hnu chuan an hmaloka kholian lutuk lo om chuan ena kho chung lu le lu lawa chuan hanin ngai tu boi dewin bu faila chuan nei tlem to si lu ngei chu than tia lian ku nga sakika po engam lovin bu fai thleng nan tin ngura chuan ak than maya kho chunga hian lu tila buaina kan tok mai ngem zamuang khuwa hi hlat mel to si lawa tiril ru nau navin an ril ru chu ambuai deuh hlomani chuti lai chuan an thlang loka hian mihring thoman hreta in en thapin kong sira biru tur chuan anin sa sengta kong kampik bon kar tang chuan lo en thapin mihring thom po aron hnai zela reivak lawa chuan mi pahnih mau pui hi ron langin chung mi te chu ti bor chung hian an ron kala lian ku nga te zon an ron thlen chuan an hmel chu lian ku ngan chiang takalo enin pakhat jok chu a hmu to hnu ni tlat thian a hria an ngai tu wang chuan a hre chuak ta tlang pui khuain run an to tuma an raladam te zinga mi kha ni ti a hre ta tlat mai chu vele konga chuan chuak thlain chung mau pu pahnih kal liam tur te chu au ta chung mi te po chu ron hoi rual thotin lian ku nga an lo ngai san em mai anan huthut mai chu an ham hai lek zo kani lian pu ye zok chu har chuakin amau pu chu ngata lian ku nga lampan chuan ron phein a thian pa po chu na ron zuya lian pu ye chuan he u lian ku khoi lampan tur ngai ni avamak ve I chan chin kan lo soi me ka sin a takin hei ron lang hal mai bok sia a tira pheiga chon makkan ti dewa aron tin lian ku nga chuan an kal chan tak chu zepa nia hei aran ngau zongin khosan san kanan kual vel ani hi lo tin keima chau po kan ilawa thian pahnih kanaya a ti lai chuan sang lian le ngura po chu anon chuak thla lian pu ye churon tong lein e khai tlang pui pasal tharul in ni mo ulian kung zanin chu kan khuwa hen ria kula kan khuwa hi zol puyania ke hi lian puya kani ka thian pa hi zowania kan kho chuan in chan chin soi hin bang thei leine kan lalpa deng rum phei chuan I chan chin kan soi tang ringot po hian angai sang chenia nang ni wanga zalen ta po kan ni vesin kan khuwa chu ron lut ram teu tin ngen takte chuan ngen ta lian ku ate po chin ron khom nakin bu fiber an nei to lo wang chuan kho chung lu chu an ti tluta lian ku nga chuan ani le lian pui in khuwa chu kanon loi lut phot mai nge an ti chuan ani chu phur hle mai kan in thleng don ni o tiam ma chu hruain amau po chu pulea zawa chuan ulian kung I thian te tal chu kan ina ron thleng ve sela nangla chu lian pui hena hau bur mai si chea ti pa chuna lo ni vara lim taka in kom bor chung chuan kal zelin
rei vak lova zol pui kholung do chu an thleng ta an thlan sa zual te re chuan kho chunga lutin sang lian a chuan lalin tlo ma sapotila lian pui min an hroi lo lo do nem ni an ti chuan lian pui a chuan te renge a tin amau put chu an in zona keu dotin lalin chu an pan tlang hala lalin chu an lu chuan lian pui a chuan thileng kim han soi tlangin lal chuan a lo lom thiam hle mai mang pui hne tu pasal tha lian kunga kadam laia kan hu thei mai hi oi har ka ti zo kani nangma ni wang hian zamuang la ka tang point kan zalen to sin keima nge hian kami khwal don chewani min hnia lo hramang cheu a ti tatlat maya chutia lalpa berina ti wang chuan ti vak ngai nom ta hek lo le lal ina chuan anin ngat chu ni ta maya zol pui khuwa chuan zan khat riakin lalin zan riak bu vai lo pai bok nen phur tak chuan zamuang khuwa chuan pan le ta zamuang le zol pui khuwa hi khoin hnai tak mai niin tlangwal chak thadeu tan chuan nikhat kal or chawani lo sul ho hunom vela chuan zamuang khodai chu thleng toin lian kunga chuan mi tlo zen zen lo na tur kho chung lan theina hun si chu ria buk sual nana dapa ngura le sang lian apo chuan an thei anga lo dap kual vein rei lo te chuan lungpuk in thuru ve tak mai lian lutuk lo chu an huta lian kunga te chu an pu hmuah chuan in ngatin ngura chuan changel na chu sa treva an pu lu na kongka chu a chin phui veka chutia ti chan chu mei po nun se rala tangan hu mai theilo nan le mei khu po tlem a chua tira du wangani thil tu lang ten ti zo chuan lian kunga te chu lung chunga thu cholin zamuang khuwa chu anan thira ngura chuan he zamuang khuwa wang hian fasha nun ka hmanga kathin lunga hian ka thei hil thei reng lo naupang mai ni chung khan ka chung te ruang kha ka char kho mania tuna chuan thisen zom pui pakhat ma ka nei to lo phani ma se khuwa nun za ngain farnu thar le nu thar ka nei to a tin nang ni pani hi katanin omreng boka chuwang chuan in hlutak zetani khovela chuan ka nei chun tak meu tein ni e tin alung chia chu amit tuye parol treu mai sang lian a chuan ngura lian kunga ne nain tor hi anat dan tur ka hrethiam lo zo kani kei ka pa kha khumlai zola ka dom lum chung point ka tur thiam meu lo kha nia na hi ka ti em ringot maya nang ni ro chu in chung te aral kutan thi chung point puitling takin in tuar chuak thei hi ka tluk lo tak zet chewani alo ti vea alian ku ngai ro chu ngoi ngalin aril ruwa chuan thil tam taka ngai tuani chunga tur ni po thanglen kola chuan liam ruain a sen chuai rui to mai chuta alian ku nga chuan ding uain kan ti tuya talangin hei ni po lo liam don der maya zan lama che tum kan ni sia khoi nge ei rel te kan buat sai don ange an ti chuan sang lian a point lo tuin hi vein ani takhile tinan thauta sanga lian kunga le ngura chu chenghal sokin zol pui lalpa in sanghal sare pa fun tir te chu mau thei chuan an chum bora reilo te a chuan in pein zanria chu an kilta lian kunga chuan cho thial no pa hian usang ti hian ruam man na kalo siam ve deuh china zanri kham hian kho chungan lu chin phot maila tun min hredon chuang lova veng mor lama parolemo mei thai kom tur te po kan tong fu mai theya voin khan laltuala mei khu kha tamang reng vio maya kho chung chan chin rian ma sak phot te po hi thalong mo le an ti chuan sang lina chuan a thalu tu kalom tin tun tum bi ka hi chuan ngura nenin ruam man na anga om top mai hi ka tuma khatiamin zo boi vel po kha ngai to don lawania midang lambi kinia i chang re la sul ngai lo ti kan hriat vek to kha a lo tia zanria nei kham chuan pu bang henga thu thapin reivak lawa chuan lenglen ar po akhuang ala
เลียนกู้งแต่ปอจุอินเสียมินขอจูงลำปันจวนอันชวกตะทามาขอจูงอันหลู่จวนเลียนกู้งเต้นอินเล่าอมมาสาตังจวนอินหน่วยลู่ตินทอมจุอันนั้นง่ายทะกัวละเรเหล่าเตียเลียนกู้งจวนอดูทุสามจุมุตาอาเทียนเตจุนหุยเจ้าจาวินจูอินาจวนปุตารปักขัดเจฮีไม่นุ่งปัวกินออกมาอารบมาตามลไม่ช่างเละงูรันเลียนกู้งบุลันเทนจวนโอหันเทียนคารินขายข้ากับปุยมโมตีนกงไก่ห้องสาจวนนันดากาจูปุตารปอจวนปางไงแต่ก็เราดงสงินแรงตูรจวนเราโซมาเลียนกู้งแต่จุนจุยลูตินอันคมหิงเอโรจุนเจปาโจลปุยขัวอันอินตีนีตีที่ช่างเตฟอร์กัวลินอันเลนปาจวนจูฟังเตลาเปียตินปุจุยฮีอัฟปาเนนเจ้าขสานเนียมาเซอัฟปาเฮียนอามาเดอุลกเฮียนบอรัลซานาอาลุซุนลุงเลนไลตักปอลาวเนียจุดที่งาอะไรมอยโตกันอินคมหูจวนเลียนกู้จวนกับผู้ให้อินคัวฮีอินรัลมวงวักเหล่าเงี้ยนี่เหล่าตัวละมาละเจนชวนนั่นนิอมชิมินไม่คู่จามช่วยแรงมายอันตีจวนผู้จุยจวนโอหันเทียนโชกินเนี่ยโมเลรัลมวนทัวจวนกันรัลมวงเวียวะไม่รอจูกันลัลเฮียนปัสสาวะมังปุยฮีอาซูนเอ็มมายมาวางะกันลัลโปฮิตุนดินมุนเทงเทนีนัดเจนออกมาหลังปุยขรุนตุมินันินบวชใส่นิอมาสินมาเลยตีลายจวนกงกามีประคัดรอนดากินขายปุจุยข้ามีขวลินเอนิโมรอนตียมุดบูจุลายปุจุยฉันมาจวนชัวเละตาได้ยาจุดหลังวาลจูปุจุยเรียปุยตูเตจิงมีเรียต่อโดนเราวางะมุดบูรันปุชัวกะเลาเนียเลียนกู้งเตโปอันดวงโตกันเชียนหนุอินปุจุยอินจูอันชัวสนาจันไรละมาเจ็ดเละตุมันนีวางินปูกละมาโปเละโตลวินขดายมุนบิรุไลเดว่าจวนอันต้มตาเรเหล่าเตียจวนเลงหัวอาร์ปอควงอาลินอันอมนาจวนอันละทุชับมายมีนมุเรตวงตีเวลาจวนเลียนกู้งเตจุชัวกินจลบุกลำจุนปานาจลบุกเห็นมากงเปงชัวมาตักไม่จวนมีปฐุมรำว่าขอหินโตกาหันบีรุกเลนจีนิโตสีเหลาขอตัวตั้งว่าหลังไม่จวนงำปะเจ็ดเทียนันอมตังวตาทีมเดววางินเมลตักจูไอน์หูไทยละว่าเลียนกู้งไงรอจวนเจียงตะกินหูทุงอันนี้จูมีแต่จวนเลียนกู้งจูรอนรินกวินคู่มาสร้างวันรอนตีจวนเลียนกู้งแต่จุนละงอยทับจูมีแต่ไงชาลาวเดวจวนเลียนกู้งแต่จูรอนปันนาอินนั้นเทกทัดตาอันนี้รอจุกุนเดวลาตินจูมีแต่จวนรอนปันหายเลเดว่าอันโจนรอนเทนจวนเลียนกู้งจวนจอยซับเพียนตูน่าเลฮันติซับอินอันมาโจนมีแต่เทวจูอันเจมจวนอันซารินเอางัลจอกไม่เลียนกู้งตานจวนขทิมจวนอมเจียในตำวักเลาวางินอันหอยกวลจุงมุตุนอมเหล่านี้เสียตินอันอมนัดทางโลกาคูรวกจุมัวอุช่างคุไลคัวรักวนเฮมิเตยจุกดาพดเตงูตีนอากุดเล่ลำจวนจูมีแต่ปวนเวนัจวนมันินอาคายทัตนอลไม่ช่างเลียนปอจวนประคัดจุลจอยเวนอลินงูไรรอจวนมีรวงลูเตจูอันสมาชามินอาลาวคายเทนเวนอลบอกาจุไลคูรัวกาจวนอรวงจุเทลูตินเลียนกู้จวนมีนั้นหูไม่เหล่านานตีนบุลาอินจุงลุยดิเชียฮารัลตูรันเชวุมทูรจวนอันวูรปิลมากาจุตาหันหอยกัวเละทัดินอารัลมวงโตกันอีเตียเสียจวนจลบุกลำปานินันกัลเลตาจลบุกันเทนจวนอันงักเละวังอินทอมดังละมาอมตาละว่าจวนไงชาเละทอมดีมตะกินจลบุกชัวจวนเลียนกู้จูลูตาช่างเลียนเละงูระจวนโบเบลบุลจังละเวงินเลียนกู้จวนสิไลจูรอนเทียร์ชัวกาสิไลฟุงทุ่มลาวินชอปินสิไลไม่บากาเฟยเล่เจมปุยเดจูอารอนเทียร์ชัวไฟเวกไม่อันรินอายตัมสิไลเล่เฟยนินชอบตากวังจวนอันบอร์เล่ไม่
rei vak lawa chuan zamuang kholung do ro pui tak chu thlengin an ri dewa wang chuan an han chola lian kunga chuan ngoi te usang kan le le lok teang ka rei lowang ngura nen khan zoi muang in lawan kal mai teu ati chuan sang lian a po chuan zo na zo to lem lovin phim khurang cheo tin lian kunga po chu khochung lama let le ta zolbuk chu pan le nal nalin tlema lo mu fal deuh te chu an tak sa kher bet tlatin an ngong chu chempui chuan a zai mi maya chu tiang chuan mi paruk zet chu a zai hlumani laltua lama chuan chhole in an zen den mek atu lama phole turan ti te chuan kewa ta chuan vu than phul sak ngekin man tla lova chua vek nu chuan an bu lam chu pan le ta bu ga thlen chuan awakal le chan ten soin khua var trep to wangin tlem tal chu china thai tin mut zain relta sang lian ale ngura po chu reilo te a narin lian ku ngai ro chu mengkar mai ni enga maza tan thang bo to wangin anu chu ngai tu ve hle maya tin a hmangai par moi chu ngai tu chuak bokin ton mangram nu maleng turin amu hil ve ta zing khua lo var meu chuan zamuang khua chuan buai ta nuai mai zolbuk chunga chuan thisen a luang zei zui maya a ruang paruk ngot mai chu lo om bokin an silai le fei chempui thleng mai chuan a lo bo duak mai bok si nen chua chapa an zen den a tu lama phole turan ti te chu vai vut nen lo in chia pia vek to mai sia lo rum lian thin rim lutuk chu ang tunin kan buzola ngei thisen anon chuamo tin ha chang chu thial bap mai mi pui zong chu laltuala chu khom vek tur chuan tin reilo tea laltual khatin mi pui po anon pung khoma zamuang khuwa hi kholian tak mayan ni wangin mi pui po an tam tham hle rengani chumi hnu chuan lalrum lian ale au pa te chu lalu ka chuan ronding chuakin lalrum lian a chuan a kutan phara mi pui lam po re dukin thu chu a soi zui ta a thin chu rim kher mai ma se an ti vak ngai na om chuang si lo lian ku nga te jing tho po zamuang kho hovin aralan hnai tin ria to wangin an silai man tele chempui thleng mai chuan an phum veka mun danga in sonin thingler sang taka chuan an thua zamuang khua chu arala tang chuan thlirin laltuala mi pui pung khom te chu an lo mu veka chuti line zamuang khua chuan lalrum lian a chuan mi pui ma thu lo la soidap dapin a mela tang chuan a thinarim tak zet ti po chiang mai kan buzola ngei thisen min chua tu te hi kol kil to pa potlan se kan man turani tin anung chung nge ka hne na ron thlen thei chu ka fanu mai ba ka thile dar ka peyang anti chuan zamuang wal te chu lo au darin then khat phei chuan lo ku grui ruya a om lo shan lo ve zamuang lal fanu dar thiang hi a mel tha em boka a duam na hian khuala kai bok nen khochak lam lal ro pui tak fa pa te point anon hel zak thina ni chuta lal rum lian a chuan ka khule tui te u nimin lama inram chu anai mo kong laka mi khwal hmuin nem han tile charin mi puilam chuan an thum mama a tuama chuan engman soidon lawe motin lau rum lian an tong le tum chia ti chuan tlangwal pakhat chuan nisan khan puzuya ina mi khwal pathum ka hmuwa an hmela tang point pasal than ni tia chianga aron ti tamaya chu vele mi puilam chu thum hukin lau rum lian a chuan a kutan pharta ka chuan an rele ta puzuya chu zu ko ngal teu tin mang puya thachang dol tu berni thin aral to na chuan mela ani po puzuya ko tur chuan anau te chuan tir vele chonga reilo tea puzuya po chu tiang hol chunga lalmuala chuan ron hruai chavin mi puilam chuan a kalna tur chuan lo kian sapa lau rum lian a bula thlen chuan lalpa engthila nge min biak du tak le han tidam dapin lau rum lian a chuan
ลวยป่านิจานละมามีขัวลินไอนิโมหลังเนนิรอนเทนบ็อกซีลาวาหันติจังฟักินปุจุยจวนเนี่ยลลป่าอินเนนการอนเทนลาวางินมินง่ายดำละอาไม่รอจูนิจานกันเล้งเตคจูกันก็เทนอมโจลปุยขัวเตนนี่ตีนเหล่าช่างจูเวเลคติไล่ตั้งวาลอนลูดขันเหล่าช่างอินลลป่าโจลปุยขัวคติยังเมลปูข้ากลัมหูเฮาลาวนี่จม่วงขัวกันรอนเปมนั่นละอะไรบ็อกซีลาวาเปมทารันอมานีโรจวนทุชันนี่เซอารอนติเลตัดลัดไม่จูเวเลลลรูมเลียนจวนเองก็สวยเสร็จลาวินปุจุยมาอยตักไม่จวนเบงริทกไม่อันนี้ละตัดจักโตลาวลาวนี่แนนอาทิยังวอร์ซัดจวนทัลเดอร์ไม่ลลรูมเลียนทินริมหลักโลจวนอาลัวฮันเปตสกินกาบูเมเตมินันตีเวข้างหลังจูที่โซนรอฮันติตัวรินปัสสาวะรัลโตนจวนเมลโกกาอาลูฮิลาละกัมหูพาลวะวไปรังเตวอาติวินเลตัวไม่รัลโตนปอจวนเจมเลียนเจ็ดไม่จูพอรินปุจุยงงจูตันตามักไม่ปุจุยปออามาทิเซนาจวนินตาลินอาจอยตาไรอะไรไม่ลลตัวละไม่ชมเวตจวนเลวรักชัดอันลลจวนเรียดเจียนวางินเองมันสวยงามสีเหลาอันนี้นัตกาจวนปุจุยฟ้าปัสุนลิมจวนคงไอตลางันนี่ปิตาร์เชนขัดเพยจวนนั้นมิตุยันเลวชูมลาจุดที่ไล่จวนเลียนกู้งเตปอจวนทิ้งเลระจังอินทิลแทงจวนเลวมูเวกามาเซอัลฮัดทำเดววางินอันมิท่าจุตุงเอนี่เจรอจุนเรทเฮลาปุจุยรัวงันลากสนหูจวนเล่ารูมเลียนจวนก็ปัสสาวะรัลโตนเต็นอบูจันนานวอินจุกันมีดอยจะพาวเฮียนชุยพดไม่เสละตั้งวัลเตจิงอาดูทั้งชวกเสตัมโปกะละง่ายละวังอินวันนังจีงันนี่ปอยน์ก็สวยตากังคานอันนุงจุงเงมันดานินไงตัวโดนเนี่ยที่จวนอันดำชัดไล่เงอินอันวุ่นกะลิสักโดนนี่เล่ารูมเลียนปอยคอยลมเสียฮิอันเสียไทยนานอันที่จวนมีปุยลำจิลงอยการินเล่ารูมเลียนจวนมานินเทวปันตูร์เล่ฟิล์มคูรตูร์จวนจากงาละรัลโตนเตโปมีสมเวลเนนเลียนกู้งเต็นหูจุชุยตุมินอันชวกทามาข้อมูลหักเตโรจวนทานันลายลุยไม่บอกรวงปันนีงดไม่หูเบลเลวางินตูน่าจวนมีปริยทานันลายง่ายตัสยาเลียนกู้งเตโปอันเบยเสียงะขดายเวลันสูตลาวจูมากันติเลไม่จันละมาเจ็ดชัวเลตุมันนีวางินอันปุกลุยละมาจวนอันเล็ดเลตาจุดที่ไล่จวนอารัลโตนเต็นหุชุยปอนูมันชุยตูรจวนหูไม่ไทยสีเหลาอันรินชุยเวนกาโจลปุยครามจินปอลูดเฟลตัวอินเบยดอนไม่รอจุนตุมเหลาคบไม่อาชันปออันลัลฟานูดาร์เชียงอิเมลชัดเจียเลอาเปียนนัลเจียจวนเชเวตลัดไม่เสียจูโลงเงียนตุมรูตลัดไม่เนี่ยอารัลโตนจวนเอ็งปอนี่เซโจลปุยควยวัดเล็งเวริมแตงูเปมทารันในเลาเตกันโจตังนิจานละมามีขวลันในยมตีเตปอวัดเชียนริมมังูฮันตีนนูมาปอเมลตะเลาจวนโจลปุยควยจูอันปันตะโจกานี่ปอสุกเจนโอรันิตวังตียจวนเลียนกู้งเตจูปูกาเอเรลินันบวยนักจันละมาจะชัวเลตูรันนี่วางินอาเจ็ดลำปออันมันโหเลไม่ขัวจูเฮละโคเลลำลูกขานะจังก็จูลุตุมันนี่วางินเลมาอันมันโหเดวจูง่ายนี่รัลเวงันินดาเงยปอนรินาวางินตุกดอลมาสักพดไม่ง่ายโดนตีปอเชียงเลี้ยงเลียนอารักควงตาโมติจวนเลียนกู้งเตปอจันเรียปัวเอลจวนเอินช่วงไม่ไทยตูรจวนนินไปทับตัวอันจิงอูเบอร์ช่างเลียนจวนฟิล์มคุรตูรันจานนเละดับปินจุมินหูจวนอันช่วงตาขลุขานเละลำจูไรเหลาเตียดแทงินอันรินังเงินอารัลเวงปออันเลาอินดาเงยมายาเลียนกู้งจวนฟิล์มคุรตะการบีเชียงินอารัลเวนบุกะจวนมีปัทุมันอมานีเตียเชียช่างเลียนเละงูไรโรจวนขวทีมมาวางิน
engan mu hlei thei lo ani chuti lai chuan aral to na ten hu chui po tlai ni nema zol puilung do chu thlengin lian puele zowaram kal ho lungdo hmuna lo chol chun hmuwa aral to na te chuan an pan ngal phatin lian puye te po chuan zamuang khuwa lian kunga ten kalti kha an hrewe ran maya zamuang ho chuan aron ziani don hi an lo tiril ruani aral to nan lian puye te bula then chuan e khai tlangwal teu kha inwa hot lai ve in khuwa hen ron pem thar te no mem ni tian zot lang deuh orongin lian puye chuan omlem lo ve hei kan tlai ve mai ni tin a lo changa aral to na chuan zo nan zo zui molin ani tun hnaya mikhwal ve wakin in khuan ron pal tlangem an ti le chuan lian puye chuan lo changin mikhwal om ang ka hmu lo na chin po ka hreta lo ve a ti le ta ka chuan aral to na chu thohal mai a beidong hle ti po chianga ma se lal inan lu ve hrim chu tha hria in anin zui chhota zol pui kha ho chuan lau thong takin chu mi te chuan lo ena an ril ruero chuan zamuang khola ka tanga an zalen to thu kha tuna ron kal pasal tharal to na nge hian a soi to sia tinan lo in hnem mola lal inan thlen chuan lal po chuan lian puye te chanang tho chuan lo changin an beidon na chu zual tul mai amai ro chu zan thil te ni wangin ari alo lowa atu lama an kholama le chu an tumta chuti line lian ku ngate po leng len ar khuan thleng po chuan an la thu thap maya ral ven buk om te chu an mut chua hunan nga kani chuti anga engemaw chen an nga le hnu chuan lian ku nga chuan usang tikhan lo omula kei chu khothim hian kata nom zia nei te chiam lo boka ral ven buk lam hi chin fel kan tum do na nge tin a chem puinen chuan fim khur takina pan chhota reilo te ral ven buk chu thlengin a chung lama tang chuan nar bor thoma hreta zoi muang chuan an dingin buk chung lam chuan bi da ka chung mi pathum zinga pahni chuan muthu ni ngei turani lian kunga chuan kongka angareng dewan siam lam chu fim khur taka panin zoi muang chuan a hongta a chem pui chuan lek sangin thole khata tlan lu tap hut maya chu zong an ni tan po eng lo ti vak ngai na om lo reilo te a chuan an lu lak sak ta vek maya lian kunga taksa chu thisenin a perna sat em awangin a thang huam mai a bula thing tuen lo da mang chuan ami tha te lu chuan tar le te in chumi hnu chuan a thian te bul chu pan le ta an buai nek chungin khua po lo tlai hle to mai zan lai pel to in reilo te a khua var to mai don ti pon chiang tlanga kho chung lama chuan lut ngalin zolbuk bok chun pan le a an ruam han lok angin lian kunga chuan zolbuk chu halta chu vele chak mang khenga tlan chiain khomor lama in pathum ngot mai chu an hal zui boka lian kunga chuan usang helai lung chunga hen lo chang tengu aron tlan ma sa tle ma zong chu kan lo thalang chu mole tin an silai man sa le an ma ni silai te chu ka mai thei turin an bula chuan an tung thap maya chuti lai chuan zolbuk chu kang hluain zamuang wal te chu tho phan nei mi lo hian aron tlan chuak zunga man ruwa pon chu man lo an thin chu rim tak zetani mi puilam la chuan hlau thong takin lal tual chuan pan khoma a buai hian an buai nuai ni bere zolbuk tlangwal ten lau rum lian a chin an hril chuan tuna nga ro a lo tia a tuama chuan zolbuk an man ruwa te chuan chu man mang lawani tian an hril le zet chuan lau rum lian a chu per taw sok mai in van ne phlom tak eng timutin nge moin mut le a ti tuar maya tlang au chu kovin khum hnuai silai kan man te kan la chuarang te tina chil chuan pik tuara tlang au chuan silai churon hnu chuakin phung thum ngot mai hi an lo kola chu a keng om deuh hnena han sem kualin
silai mu le zen te chu anan sema ti chuan an man ro nei ang nen khomor lama in kang mek lampan chuan an tlan ta chuti line mani na silai lo kol tok te pon oma chung ho te nen chuan silai fung engemaw zat chu an la kol thawani zamuang khuwa hian pasal tha mang puya dam lai khan khotam takan lo run ram to wangin silai po hi tam takan lo kol manani zamuang valten in kan nam hunan thlen chuan in sari ngot mai kang toin silai keng lo tlangwal mi engemaw zat chuan in dangaman kai tur chu an lo thela silai keng te ro chuan khuala war chian lo wangin meicher nen melma te liam na lama an rina chuan an liam ve ta chuti lai chuan silai ron puak eng popin zamuang valupa pakhat chu leng lop mai chuta silai bok chuan puwa chun zom lein zamuang val te chuan thal ta phok maya chu vele an jing ho tu chan chang ber huai to na chuan tuna meicher ka pai ula lea bok ro an ti tuara tlangwal ho po chuan meicher chuan pain phim khur tak chuan le an bok ta ma se chuti chung po chuan an laron sai fu thei tho mai lian kunga tan chuan khothim chuan om zia nei tam tlat lowatin ni chuti line zamuang lam po chuan silai ron det na zon chu anan rin ka vea anin ral sai dup reng mai ma se ka fu chu an nei lo ni turani lian kunga telam chun la him thunga an lo chana mun chuan a zir boka a thei anga mun chu son kualin anan kap le zot mai thina zamuang lam chun hek kher mai chuti lai chuan kho chung lam po akhan moi to ka khomong lama silai pu renga wangin chu chuan a tiral khela zamuang wal te chuan an silai chun sokin huai to na chuan tuna le tin lian kunga te zona chuan ngen mu chu arualin an sur tirta chuta zong natuar tre that thomom ta nguranak nema tak mai chun ngen mu chu tlangin a thal tol maya ni khuwa chu hrelo zui ta mai sinen lian kunga po buai khop mai usang ngura hi lawan chho pui mai donem ni tian kalo dang khomuanga nge an ti chuan sang lian chuan a pom lutuk lo na anon bo chil mai chu hlau ve deuh sia ngurana ka tanga thisen lo luang chuak mek chu apuan chuan an tuam sak nokin phim khur tura cha nu chuan lian kunga chu hre tak chungina kal santa zamuang tlangwal te po natuar thom an hriat ta ka chuan an phur tharta silai chun so le molin kolla churon eng tran mek bok nen lian kunga chuan a kha tokin silai chu an kap le thang thina a silai mu chu a thlon lo viau mai zamuang lam chuan hlom le nok thina lian kungan au hranga telaman en chuan koya pon lo la liam si lo a kong chuan a zir si lo nen a pik bon viau mai sia a in ngai tu buai ve nak mai rei taka chel thei to don lo ti chuin hrema se thei top chua tumin an silai man sa le an mani ken sa te chuan so mola mel malam la chuan akhan moi tokin ain phen na lungpui vel chu anon ka perle sok thin silai ri chu a chol meu lowani ma se mieng za chi ngen hriat bik lo wangin chuti mai chuan anon bo ngam bik tlat lova zinglam tuk thuanai hun thleng mai po chuan an line sai dup mai zamuang lam chu tran mun se zo kan ni boka an rin ai chuan an in chan hnem ta hle mai lian kunga telam hi engza chi ngen nian hriat lo wangin han hualemo han nai chil ngot mai chu an ngam si lova silai ni se mun rang atanga akha to ka pu deuh renga wangin an tlem chelawang ti chun ringa alo bera mi somni veltal chun nin ringani chuti line lian kunga po buai ve tho mai silai lam chum ma se silai mu le zen chuan re dai to don lo ti hre chianga hanin sa seng don se sang lian te chu thuyan kalala ring si lo ril ru buai tak chungin lungpui kara tang chuan melma te chu an sai le pop thina ma se lian kunga po a che sual ve ta
zamuang lam chuan ron hual hretin a in sa seng tur chu huai tawna ngen mu chu dong ve tatlat mai lea chuan thing thiropin amal puyan en chu thisen ron chuak bor maya ma se ngen mu pakhat awanga tluk mai chu tumlo rang tak chuan ding chua le ngalin kalan tum lea ma se aru tliak awang chuan kal thei lovin a thanglama chuan a lum thlata noka zamuang lam pawh chuan kahnon an tum ta bik lo a chan pawh an lo rum lian a khan anung chunga man kha duh tlat mai sia lian kunga chan chu a chau tak zetani ole tuntrum thena tan chuan khati china khan kan du tok lenga ama kan soifo tong khan tun ma de ulama thon thu ziak tu tena an thon thu zia bung khathi a toy thei khop maya tuntruma nun puya thon thu zia ka chira po hian bung thum te ka chira chuti chung po chuan then khat chuan a toin lati tho maya amai ro chu a chir tu tan hian anin omna chin hi om ve bok sia a theiang angin tihan kan da chun zom zel don nia